thutlung hluya dan chi hrang hrang kan hmu hnem hle maya thu som pek wa ka hian dan chi hrang hrang zaruk pathum dang an om then khat chu soifia vak po ngai lova kan ngai poimo hmal an oma tual that su uire su tiang te kha ama ero chu inzinga mi pa to phot chu an ser tan turani ti te meichia in mi pathom no in bel lo tur mi pa in meiche thom no in bel lo tur ti te kha chu ti tak chuan ngai poimo ani lem lo zona poimo tak ni ta chu engtenge kan la zomanga engtenge kan hnolang nge nia kan hnol vek to zokang ani lo po in kan ta na tangkai to lo te chu engtin nge kan thlir hranang ti te hian ni ti chuan thutlung hluya mosia dan te chuan thutlung thara poimo na an la neim ti hi kan soiber tur chu ania Christian te zinga ngai dan hrang hrang a oma alar zual pali kan soidon ani pakhatna chuan reform theology in dana zirtirna kan naya reform theology a dan zirtirna kan huna chu Westminster Confession of Faith bungsom pakua pathian dan chungchang ti hnuaya ania anni chuan dan chu chi hrang pathuma an thena moral ceremonial le civil ti in moral anti chu nun dan dik in zirtirna abikin thu som pe ka kan hu ang hi han ni a reform theology a chuan moral law anti chuan Christian le Christian lo po a huam vekani an soifia na pakhata chuan moral law chu pathian mi zia danglam ve ngai lova in ngat ani a kumkhua ta na ni anti ceremonial law anti ve thung chu an sa kho serle sang kai hnoi in thoi na chungchang te kut te pathian biak buk chungchang te thiang le thiang lo chungchang te ang kha han ni a reform theology a chuan moral law ang lo takin ceremonial law te hi chu Christian te tan an poimo to lo achan pho Christian na lu lan to wangani Krista in pek na le in thoi na hlim thla an ni awang khan an tangkai thina tuna chuan atak tak lo thlen to awangin a hlim chu kan mamo to lo anti a hlom thum na chu civil law anti a Westminster Confession a hian judicial law ti nan zia pathian ro rel na hnuaya puithiam kai hruaina om Israel ten an khotlang nun in rel bolna ta na dan an nei te kha civil law anti te chu an ni a chung zinga chuan ruk tual tha uire chungchanga dan an nei tele a shrem dan tur an nei ang chi kha han ni civil law a chuan dan an bo chiata a shrem dan tur om tel thin ani chu ti chuan tuali that tur ani lo ti chu moral law ani a ma se tumreng wanga tual that chu ti hlum tur ani a ti pal thil thua mi ti hlum chu in hum him na khuwa omin puithiam lala dam chung chu chuta chuan a omang ti ero kha chu civil law ti na ani chu Westminster Confession in a soidan chuan civil law te chu tunlai ko rantan man zui tur an to lo an soidan chuan nam anga in rel bol an ni awangin an man tur dan chi hrang hrang a pe a chu an nam in rel bol na a top ruala top zui ve ngal mai tur ani midang te ta na man tur ani to lo minol puin man zui tura in lung rual na kan nei ani ngot lo chuan ti in an zia reform chuan dan hlut na an hria a abikin moral law an ti te kha nun dan kai hruai tu an ni a mani sual na in hriat chhuat tir tu an ni a chuan Krista chandam na an mamo zia a hriat tir bokani mihring nun tla chezel tur laka Christian te hawenga Christian chuan sual na le chumi awanga hrem na om tur laka chan chu an ni awangin pathiana lom na an nei thei pha ani ale lama chuan reform chuan civil law po chu engemaw chen tangkai na la nei thein an ngaya minol puin in lung rual na an nei chuan tunlai huna po tangkai na anom thei ni nan ngai he in lung rual na equity hi engtin chiang nge nei tur ti ero an soi chiang lowa civil law an ti zing mi po chu pathian in engwangin nge apek ti ngun taka zir chianin tunlai huna man tangkai dan tur pomtlan thei alo om thina ni an ti na ni reform ngai dan hi thatna tam taka oma isu nge ina soyang khan nun dan tha entirnan fel na te khongai na te rin om na te hi an serle sang soma pakhate ai khan an poimo zok ti kan hua in thoina ain thu oina apoimo zok ani ti kha be chana mangin Israel mi te sa kho serle sang ei thiang le thiang lo ti te kha Krista chuan aron lua lan to ani ti min shrila mosia dan te chu ram in rel bolna mang turin thutlung thar hian min zir tir lo anti amai ro chu hei hian tunlai huna mosia dan kan pom dan tur aron soifia vek lo thung reform ngai dana boi thlak ber chu dan chi hrang hrang te kha chiang taka thliar fel har sa em mai hi ani achang chuan ceremonial law anti te kha moral law anti zinga mu tel tur aum thaya
chu tiang zelin moral civil le ceremonial law te hi thlir ran hlei thei loin anin zom chuk mai ani chu mai ala ni lova dan zaruk pathum kan hmu te hi nun dan tha an nei theina tura in kai hruaina an ni thei veka chu wangin moral law hnuaya om thei vek an ni ti ngai dan om John Frame kha reform theology an chu ani a ani po khan heti hian a soi thuthlung hlui dan kan hmu te a hian moral ceremonial le civil ti ain ziak tel lowa athu ang anga kan man zui hi moral tin kan soya ani ang anga kan man chi lo hi ceremonial kan ti mai mai ani tin heti anga mosia dan kan hmu te moral civil le ceremonial a then shan an ni chuan ngai poimo tur chin a hriat thei anga ama ero chu chiang taka then shan hlei thei ero an ni lo thung entir nan sebong pa lunga den hlum chung chang kha ceremonial anga ngai thei tho ani a achan po lunga den hlum sa chu abol lo a ei thiang lo ani ti dan an nei tel ani kha civil law hnuaya kan hmu ti pal thil thua tual that in hum him na khuwa chung chang a po khan ceremonial law tela puithiam lal athi ma chu ti chuang telani ceremonial law hnuaya mi kailon siam ngai khopa sangin mai cham siam heksu in lon chho zongin in lang palange ti po kha moral law rong ka yani a ceremonial law hnuaya mi ramsa se sa reng reng in ei turani lo ui peang cheu tipo kha moral law kai hnoi bokani mulukol tet lukvela mihring in siam turani lo ti na ani a kel no te chu apui hnute in chhum su tipo ceremonial law ni ma se ran sa chunga nun ron lo tur ti in zir tirna moral law rong kai tho ani bok mosia dan te kan pom dan tur chung changa ngai dan pani na chu dispensational approach anti hi ani a reform theology khan tunlaya kan lamhan thei te chu moral law an ni a kan man thei to lo te chu civil ceremonial law an ni an ti kha ani a dispensation ngai dana chuan mosia dan te hi tun huna man thei an ni to lo vek an ti thung an ngai dana chuan thuthlung hluya dan kan hmu te chu thuthlung thara soinon an ni le chawin man tur an ni an ti adang zong te kha chu Israel mi te ta na pe kan ni a ko ran ta na pe kan ni lo an ti ani dispensationalist te chuan history hi hun sang sang dispensation sang sanga an thena chung dispensation sang sanga chuan pathian in ami te kai hruaina tur dan apek po a sang zelani anti mosia dan chung changa dispensationalism ron ti chuak tu chu Alexander Campbell kha ani a ani chuan history chu hun thuma athena patriarch hun lai khovel siam tir atanga sinai tlanga mosian dan alak thleng mosia hun mosian dan a dona tanga isu athia athole a wana hruai chho ani thleng le Christian hun Pentecost atanga khovel top thleng ti te in athen sangani mosia dan te kha Campbell chuan juda namte ta na pe kan ni a midang tu ma ahuam velo ati asoi zel na Campbell chuan mosia huna dan te le Christian huna dan te in lai chin na chu British in America an oplai ang kha hani a British dan chu America amang tur chuan an lo pom ve photanga yani ati chu wangin mosia dan te chu thuthlung thara pompui an ni ve chawin Christian te tan omzia anei theiani anti na ni chu Campbell chuan sabat ser chung chang te emo soma pakhat emo te yang kha Christian te laka phut ve chi ani lo ati a Christian te chunga mosia dan te man tum chu a Christian lo ani ati dispensationalist ho Charles C. Ryrie dispensationalism today ti bu po lo ti chuak to tu khan Christian te chu mosia dan hnuaya kanom to lo hrim hrima tuna chuan dan hnuaya ni lovin khongai na hnuaya kanom to atia mosia dan le Christian te in lai chi na chu ti top an ni to a achan po aringa piang te thiam chan tira anom theina turin Christa chu dan ti bang tu ani a tharau hruaya kanom chuan dan hnuaya kanom lo chu wangin mosia dan te chu Christa chuan aron lu alan to a man chun zom zel chi an ni to lova chu chuan thu som pek po a huam telani ati ti chuan mosia dan te chu chan dam na kong po an ni lowa Christian nun dan in kai hruai na po an ni lo an ti ani chu ama ero chu dispensationalist chuan dan an ngai thei lo ti na ero ani lo Christian te chu dan dang Christa dan hnuaya kanom to ani an ti thunga dan sang hlok hnuaya chuan om to maila mosia dan ina soi Christa dan ina soi bok anom ngeya chutianga po chuan mosia dan hnuaya kan om ti na ni chuang lo Christa dan hnuaya tho kan omani anti Lutheran ngai dan po hi dispensationalism huang chunga rin lu thei tho an ni a Lutheran theology chu Book of Concord antia khan an ziaka
an ni chuan dan te kha chan sang wanga pek ani an ti a pakhat na chuan dan chuan discipline a keng ko ani pahnina dan chuan mihring te chu sual an ni a hriat tira khongai na chanchin tha dong turin a buat sai pathumna Krista apiang thar te chu dan chuan an nun avong tha heti ruala hriat chian em tur chu Lutheran theology in dan an soile midang in dan an soi hi ainang chi alawa an nin dan tia an soi chu mosia dan te nilovin pathian du dan danglam thei to lo an soina ni a thu som pek le leilung dan atanga nun dan tha kan mu te an soina ani an ni po hian mosia dan kan ti te hi chu apek hun la ya juda ti tan khan ani mai an ti a Luthera chuan mosia kha palai ani na chu juda te tan chawani a pathian in mosia kal tlanga juda te hena dana pek chu keini tan ani velo thupek pakhata mosia ka zui don ani chuan thupek zong zonga mosia ka zui anga yang chuti ani chuan mosia chu kalal ani anga ser katana thulanga juda nam dan ei thiang le thiang lo in chei dan zong zong te po pazom ve ve ka ngai nge yang ti chuan mi in mosia le adan te manga an ron zui cheu chuan in mosia nen chuan juda ho zinga vakal ro u juda ka ni velo in mosia mang chuan min ron zar buai su in ti don nia ti na soi Luthera ngai dan chuan Christian te chuan an omnaram thewa an ram in kai hruaina an zom mai turani a mosia dan thar thole a chul lo juda dan then khat chu gentle rama an lo chom ve ani po in asual na aum lowa ma se nam then khatin nam dang dan an chom ve nen an dang lam chuang lo entirnan rom ho in greek ne na tanga 12 tables an chom ang tho kha ni chandam kan ni na tura thil tangkai ani lo ti ngai dan nei ti chuan Luthera ngai dan chu Geneva a Calvinist ngai dan nen ai nang lo ti na hani a an ni kha chuan mosia dan be chana an sa khodan nei bo chiat na chu ti hlum theina khop suala ngai thung Luthera ero chuan thlaraw le ti sathil hi cho fin lo tur an ni a ngai pol lo tur an ni ati dispensationalist ngai dan hian thatna tam takanaya Bible a tranchan tur an nei boka ma se thattok lo na an nei nual bokani an thattok lo na tar lang chiang ber pakhat chu Timothy athon ni bungthum chang som paruk thu hi ani a Paula khan pathian le khathu zong zong hi pathian thok khuma pe kani a zirtir konga te thiam lo chantir konga te zil konga te felna zirtir konga te asot bokani ati a pathian le khathu zong zong ti hian mosia dan te po kha a huamani ma se dispensationalist te chuan mosia civil law kan ti ho zong zong kha an hnol veka atang kaina an mu to lawani atang kai don ani chuan mun danga ain ziak kan mu turani anti a tuthlung thara in ziak non to kher lo po atang kaina an mu thiam anga yani an thattok lo na dang le chu isu nge ina soi dan thu emo zol nei te thu emo ti boral tura local kani ring su ti boral tura local kani lova ti fam kim tura local kani zok ti thu hi ani a mosia dan tam zok ti boral du tan kha chuan helai chang hi soifia har sa ni mathaya bunga chang som pasaria ti fam kim ti hi mitam takin ti top ti na an ngai thina ma se ti top ti na ani chuan isuak kha ama le ama ain kal ti na ani ang ti boral tura local kani lova ti top tura local kani zok ti na ni dona omzia nei lawang isua lo lan hnuwa po hian dan sang te khan poimo na kong an na nei vekani ti ne ne ro chuan ain murem em thungani Poland dan thatna asoite po kha dispensationalist ngai dan nen hian ain mil theilo Pola chuan dan chu thutak omna juda ten an zom tura pe kani ati rual khan dan chu Christian te tan po ani thu asoi bokani ani le rina wangin dan chu engma lova kan siamem ni nai love dan chu kan ti nget zo kani ti te dan chu athiang hlima tharau thilani ti te kan hua mangai na hi dan zo fam kim na ani ati bok dispensationalist ngai dan kha adikani chuan Paula khan engtin nge heti hian asoi thayang ngai dan pathum na chu theonomy emo Christian reconstructionism anti hiani a theonomy hi angial angana lelin don chuan pathian dan ti na ani a movement lian tak pakhat Christian reconstructionism anti hnuayami ani kha movement kha sangkha zakwa som sari somriat chawa khan alar hle maya ma se tu na chuan anzui ral ti ti to Christian reconstructionist chuan khotlang in rel bol na le politics zonga po Isua Krista dan zuya culture thar siam antuma chuta an kongzo pakhat chu pathian dan anti chu ania tuthlung hluya dan te kha tunlai huna lahman vek turani anti
theonomy hi reform ngai dan tle ma her dang lam shet an ni bera theonomy te chuan reform ngai dana ceremonial law te kha thutlung tharin an thlak tu ani ti kha an pompuya ma se civil law ero tun la ya an tangkai to lo an ti kha an pompui lo thung reform kha chuan moral law chi ate khan tun lai huna omzi an nei to an ti kha ani a theonomy te chuan moral law le civil law te hi tun lai huna an tangkai ve ani an ti thung theocratic society an ti pathian hruaina hnuaya puithiam te ro rel na kha nei le turin christian te hian ma kan la turani an ti a bible le khabu ma sa panga te kan mu mosia dan te in kai hruaina le a hremna dan a soizong zong te kha tun laia ram in rel bolna hian kan seng lu turani an ti ti chuan nu le pa kutlak te ui re na te sabat bo chiat te yawe ni lo pathian dang biak te kha thutlung hluya kan muang hian ti hlum turan ni ti an pom mani chu an ni tan chuan du thlan tur pahni chi aom pathian dan nge mihring dan thutlung hlui dan te midangin an hnol mai thin te kha theonomies te hian an ron choi nung le a hei wang hian an ngai zon om viawa nima sela thattok lo na ero anei nual tho mai theonomy thattok lo na per chu kaushan lo pian hnuwa theological dan thar hi an hmu mai ani kaushan hi nam nation ani lova theocracy kan ni to lo wangin theocratic dan chu kan in rel bol na tur ani to lo theonomy chuan thutlung tharna hi an hnol ani an ngai dananga mosia dan te kha christian ten la chom vek tur ani chuan thutlung thara kaushan le ram in rel bol na chungchang kan hmu ata hian an soilangang ma se pola po khan rombung som pathuma rorel tu te chunga om dan tur a soi khan sinai tlanga mosia dan te kha in nga na atan amang mi alo ani kha adang le chuan theonomy chuan pentateuch hun lai le kan tun lai hun danglam to zia hi an hmu mai boka entirnan in hum him na khuwa ti te kha mun khata om chot mitlem te cheng ho in hreton vek zinga kha chuan kalpui thei ani nge yanga ma se mi hring vei vak reng mi thahnem tak om khom thenom te po kan in hriat po to manglo huna hi chuan om zenei taka kalpui thei ani lawang dan then khat te phei kha chu thutlung hlui hun lai po khan man an ni lem lo jubilee kum man dan tur an soi po kha an soi ang khan man an ni thu kan hu zui lawa dan then khat te kha chu an culture mila duan an ni awangin tun lai huna man zui rem lo awm nual ani boy nei dan tur te in thar in sak chuan in chung in hung tur ani ti te Palestina sikle sa mila kut hun an nei tele thil dang soi tur om culture in thlak awang hian dan tam tak te kha man zui rem chang lo an om nual to ani chuti mek lain isu ero chuan kaisar thil te chu kaisar hne na pe ula pathian thil te chu pathian hne na pe ta cheu ati thunga khovel in lumlet dan milin in kai hruaina dan chu thlak danglam tur ani ti thu hi anem nget ani ato bera chuan mosia dana thil sual ti te hremna kan hmu te kha thutlung thara hian kumkhu atana ni lo ti kan hmu ani pola khan korint mi te hne na le kha thona khan in ngai na sual chungchang aron phor le a mi ina pa nu pui amut pui chuan ti hlum tur ani ti zong in a soi lawa asim theinan ko shanin a thunun tur ani ati thung khatiang khan isua po in ui re na awanga nu pa in then chu aphala ma se thutlung hluin a soi anga thil sual ti tu chu ti hlum tur ani ti in a soi velo ato bera chuan bible civil law kan pom dan tur ngai dan pom om tak mai chu principalizing approach anti hi ani a he ngai dan in a tumber chu dan eng po kha amal malin kan thlir vekanga a principle engwanga kha dan kha pe nge ani ti zil chuak an tum tur ani ti ani he ngai dana thil poimo tak mai chu krista lo lan hnuwa dan chu adang lam tu ani ti an pom hi ani chuti mek lain krista chu dan ti boral tura local ni lovin ti fam kim tura local ani ti kha ati fam kim dan chu thutlung hlui kan man dan aron thlak dang lamani mosia dan te chu history le culture pakhat mila duan ani a inziak ang hian tunlai culture sanga hian manzui thei ani to lo chu ai ma poimo jok chu isuan dan ati fam kim khan krista chuan thutlung thar hnuaya in kai hruaina dang min peta ani chuti chung chuan christian te chuan mosia dan eng po kha pe kani chan tak zir chuakin tunlai huna atang kaina kan la mu chuak thei ani entirnan hum him na khuwa tual tlan na khuwa chungchang te kha lo soi taila manlai mani khuwa chot thin te ta na dan thatak kha tunlaia ramsang sanga wakwal reng te tan chuan man hlei thei ani to lawang ama ero chu kha dan kha engwanga lo nge ni ti kan chui theya
thil tam tak kan zir chuak thei ani pakhat na chuan tual tha hi sual ani pahnih na tumreng wanga tual tha chu tipal thil thua mi ti hlum a in sual lian zawk ani pathum na tipal thil thua mi nun na lak po chu thil dikani lowa shrem tho turani palina hum him na khu atanga an chua thei hun le puithiam lal dam hun chung an soi zom ang hian kan puithiam lal Isu Krista chu thi na lakata min chandam thei tu ani ti te hi kan zir chuak thei ani Bible po hian dan chu ani anga bel mai lova a chan zir chian hnuwa manzui kan hmunual ani entirnan Ezra hian Deuteronomy bungsari zulzuin ma se ain ziak ang chi ani si lovin an chevel nam nen in nei pol lo turin na ti ani pola zirtirna po kan hmua Korinthon khata khan pola chuan Deuteronomy a bongpa bu ichil tir lain a hmui chu phual su ti be chan khan Mose dana chuan bongpa in bu achil lain a hmui phual su ti ziak ani pathian in bong tan chau em ni soi kan tana a soi ani zok lom ni ni e kan tana ziak ani leilet tu chuan be sei nei let sela bu chil tu po in chan nei ve be sei in chil ro se tin pathian rong bol tu te chu chom dol turan ni ti soinan amangani engtin nge hetiang shil fiana hi anei thei bong pa ten bu an chil lain bu chuan ei thina an na tho lain arim an hriat reng kha ei thei lawa siam lo turani ti kha Deuteronomy a kan hmu chu ani pola khan hei hi a om zia thuk zo ka hmu a nangma ni ta na thok tu chuan an thora po an hmu turani ti soinan amangani bong pachung chang dan chu na thok tu in a thora a hmu turani ti soinan amangani chu rongbol tu te enkol zui turan ni ti soinan amangta ani he thu vek hi Timothea bung khat changa khan kaushan upa mi hruai thiam thushil le zirtir lama taima bik te chu ale nia choi moi tla kan ni le khathuin bong pa in bu achil lain a hmui phual su na thok tu chu hlo hmutla kani atia ti in a soi chun zom le ani Korinth khwa a ale khathon panina khan pola chuan Deuteronomy a kan hmu thu tu pahni emo pathum emo ti kha la chongin kaushan in kai hruaina a mandan tur asoya a principle chu rorel na chu evidence rin om tak be chanin ani turani ti hi ani ringlo mi tenen hong kol in bat dun turani lo ti pho thuthlung hlui dan kan hmu bong pa le sabeng tung hong kol i ba dun tir turani lo ti atangin ani he dan hi thiang hlim na le danglam na chungchang Israel te zirtir na tura pe kani a chu tiang chia chuan Christian te po in lai chin na kan nei pui tura kan fim khur turani ti na ni pola hian principalization anti hi mangnual ani polan homosexual soina tong kama man arseno koitai hi Septuagint in Leviticus an le linna mipa in mipadang apol chuan thilza thlak tak an ti ani an pahni in ti hlum turan ni an thisen mo chu an ma ni nan phurang ti ami kha ani a pola tong kam arseno koitai hi Leviticus a mipa arsen le khum mudun koitai ti kai ko patang lokal ani a hetiang tak hian Greek thuziak danga aum ngai lowa Septuagint in Leviticus an le lin na kha angai ang khan ala chhong ani chumi omzia chu Leviticus in nein ang in kop chu sualani ati kha apom puya ma se ti hlum turan ni ti ro chu azirtir tel lo ti na ani a ma se pathian ram an lu lawang ti na soithung chu wangin dan sang te kha pe kan ni chan ang khazuin a shremna dan in ziak ang tak zui kher lovin a man chun zom thayani heng enti na kan soita ka tang te hian thuthlung hluya le thuthlung thara po hian principalizing approach anti hi an mang ve ani ti kan hu thei ama ero chu dan malte te ya khan a principle chu lak chu avek thei ani em ti hi zona poimo tak mai ani a entirnan mi pakhat bong pa midang bong pa in ati hlum chuan ati hlum tu bong pa chu sal turani a aman chu anin semanga athisa po anin sem turani ti kan hmuwa heta tanga a principle kan lak chu thei chu enge niang aziak ang hian bong pa chau ran sadang pakhat ma soitel lawa man turani em nge nia mi pakhat ran vul eng po in mi ran vul ati hlum chuan ti in kan mang chun zom don chu ayala zaw zok chuan kan thil nei eng po in mi thil nei ati chiat chuan ti na anga ngai hial turani em ti te ngai tua tura oma hei hi mi mal ngai dana ain na thuilu tuk thayani amai ro chu hei hi thil har sa tak ni ma se thil thei lo ero ni na lang lo ngun ta kan zir chian chuan a principle hi lak chu zel thei an ni a
thil ol ai tak chu ani reng lawanga ma se thil ti thei lo ero ani lo thung an hun lai culture le khotlang in rel bol na zir chian hnuwa engwanga kha dan kha pe nge ani ti kan hre thei ani chu mai baka bible hun danga hian atluk puizon chua tur anom thina bible zirtir na nen a in milem ti en chungin dan pe kani chan dik tak chu kan hre thei bok ani lawa ma ni du dan anga kan thil fiangot chuan bible soitum lo kan soitir thei thung chu tiang che chuan bible kan hmu te le an hun laia ancient near east a dan kan hmu te nen khai khin fo a fu boka an culture nen anin lai chin na kan thlir thiam thei don ani ti chuan thutlung hluya dan chi hrang hrang zaruk som pathum kan hmu te chu engtenge kan la zomanga engtenge kan hno lang ti hre tur chuan dan chu engwanga pe nge ani ti zir chhuak kan tumanga a in zia dan ang ni lovin pe kan ni chan hre chung chuan tunlai huna kan tana apoimo na kan zir chuak thei ani chu wangin tual that su ti le serin tan turani ti te chu andang lamna kan thlir sang theianga meichia in mi pathom hno an in bel turani le ni lo chung changa thutlung na kan siam ma in engwangin nge kha dan kha lo om ti zo kan ziranga yani chu